Khovela nu palar berti ngam khopalar paparazzi ten khovela nu patha anlak na satber Prince William le Kate Middleton te in tondan chanchin ngai nam tak mei kan la shat ngai lo turte kan ngai thlau don ani kumsang ni pathum vela changkhan anin zui chana tuna hian fa pathum an nei meka anin ngai zon chung hian an hlim reng bik lova tin Prince William hian Katie laka Max Cornan hian anin ngai zon la hian e rongte alo bol sakve zak zak to ani ti te kha shilau kan la formate he ne ama sain Katie chanchin tlang puilo shema sapotila Katie ming hi Catherine Elizabeth Middleton ni in kumsang khazakwa somrat pani January ni kwa khan Reading Berkshire England a alo pianga Naomi pa pakhat le mechia pakhat aneya anu le pa te hi Michael le Carol Middleton te ania anu hi air hostess ania apa po hi Katie nu angthau hian British Airways na athok ve thawani ti chuan anna thona changa insha anni ve thawa anu le pa te po hi ti chuanin anin nei zui ta bokani Katie nu le pa te hi anin nei nu hian company pakhat bungrolam thon chwa na lam company andina an hlotling angreng hle a multimillionaire lai an ni a ama ero chu an chung ko sum nei ve hi chuan Prince William le Katie te in nei na a an eile in tur manjungot po adai lo na sameya lal chung ko ho sakna en chuan an la in thlau viawani Katie hi an open la hian zirna in shang shanga alut kwal ve do a chung zinga lar deuh deuh te chu St Andrew Prep School Donny House tele Marlborough College te hi an ni a chainom na le ti du da aturna sat em awangin Donny House Boarding School hi kum sompali ani line achwa sana Marlborough College a hian achir chunzom ta ani Marlborough a hian anti chindan pakhat dangdai ve angreng tak mei chu an college a ron lut thar te hi college mi paho lo lut masato te han mei chelo lut thar te chu an chhadan zong mark an lo pechina chu mark an lo pek dia na chuan Katie hian mark soma mark ni a mu ve shamani Katie hi zirna lama chuan an class a athiam pol ani ve a azir lai po chhatakin apas chuak vek ani Prince William le Katie te inton dan lam hoile to ila kumsang ni pakhata lo ni chuan Katie le William de chu University of St Andrews a mithar ve ni in an lu duna an pahni hian room in nei te an chenga history subject an la ve an ni boka wangin anin mungun dun ang reng boka reilo te a chuan chian ani thuaya an pahni hian tuk chuan te po an kil dun fowa an class kalna po an kal dun fowa ne ama ero chu an ni pahni hi in ngai zong ang chuan an omlem lo Katie hi heti la hian an university a an senior Rupert Finch nen anin zuya William po chanchin bumi ten anzar boina sat em awangle azirna in thara chuan nuam ti taka ain ben bel le thelo awangin aboi hle ani kumsang ni pani khan Katie hi charity fashion show a telve in hemi chum hian William po hi akal ve a tarma sabera changin alo clear ve wangani hemi chum hian Katie chu thomnu sexy tak ha in aron pen chuak be zan meya a chelo zai boka William amit po chu ala khopaniang hemi chuma chang hian Prince William hian Katie ave tabur meya hemi tlai hian Katie chu abem chunzom ngala ma se Katie hian ngai zong ane awangin chhana du om chu a mutalawani kumsang ni pani school term zo chuan Katie Bialpa chu a graduate ta a graduate nu rei lo te a han an pahni hian anin chen zui ngal deuh meya an university kalkum ni na chuan Katie le William de chu an chan te pahni nen in khatlo hawin an cheng ho ta a heta chang hian an pahni hian anin ngai na zwal zelin anin ngai zong tangenge ane anin ngai zon tir hian anin zep dun thei angreng khop meya kholaya in ngai zong anga rin hlel om tur angin an om ngai lawa thil e tura an chan te nen an chwa honi khwapon an chudun ngai lawa press meet te chu an bum hne hle ane ma se in zui reng na chu anin thup reng thei talo kumsang ni palia lal chung ko chol man na a vur an tol na vela Katie lo om ve chu thala tu ten chuan an lo mu fu a karlova khovelin anin ngai zong ti chu an lo she chun zom ta ane kumsang ni panga khan anjir lai te zir zawin an pani hian an graduate ta a hemin nu hian an pani hian an ma ni se mal shana ti in anom shanga hemi hun chung hian
Katie hian chanchim bumi ten an borna sa the em awangin abuai thei hle a chumi awang chuan lal chung kwa chuan a private security turin mi an roi sak ta hialani heti hun la hian William chu military academy lama sipai alo training ve meka an pani hian an hlimrang thei bik lova kum nga zet anin zui nu hian kum sang ni pasari khan thil engemaw wangin an pani hian anin thena Katie hian achunga press meet che chin dan chu atwar zo lawa William abula omlo bok awangin ama me atur reng zu shiomati em awangin phone kal tlangin in chen adu thu William hi azuk shila ma se an pani hian anin chen rei lo ang reng khop mai atnu luka an pani a an omdun la hi mu ani le ta fowa chen khat soidan phe chuan an cheng dun ni hial te in an soyani ama ero chu an ni pani hi chuan an chen dun lo thu an soi ve na sameya kum sang ni som November thla khan Katie le William te hi anin hwal thu an puang zarta ani lalfa pa hian kenia chol an manna Katie hi in nei puya somen William anu Princess Diana in alo bunchin zungbun chu Katie hi abun tira anin hwal nu hian Royal Air Force ho omna North Walsa an cheng duna April ni somni pakwa sang ni som pakhada in nein Katie mo kor haki Sarah Burton ni design ni in he kor hi asial check boka anin nei ma zong hi chu lal ina uluk taka ven thatlat ani a anin nei achang hi chuan Katie hi Catherine Duchess of Cambridge alonita a report chen khata atarlan danian anin nei na sen so song hi dollar makta duai somthum pali lai ni in an soyani anin nei na a an som big zinga hian Sir Elton John le David Beckham te nu pa po telve in TV kal tlangin khovel mun shanga changin mi makta duai somni pathumin an lo thlir ani Kate Middleton hi Duchess of Cambridge loni lo sela chuan a una pa James nen bakery dor hon an tumani dor mak tu nula pakhat ve mei tur kha Duchess of Cambridge alonita ani